voin hi December ni som panga ania voin somadar som khan konveng branch oime chuan a hu howa thlan cheina hun a zonang kumthum neina tan an hmang le ani thlan chei hmain hun ser man ania hun ser hi puvial thirliana president konveng branch oime chuan kai hruain pual rin ra sang luaya president selui group oime advisor konveng branch oime ni bok chuan hun ser amanga pual rina chuan hetiang hun kan hmang thei hi alo mama mihring nun na hi atoi hlea tuna thlan kan cheyang hian engtike mo chuan kan chung ten kan thlan hian an la ron chei ve ngei dona chu wain kan dam chung hian pathian du dana kan nun kan hmana poi mo hle ni ti tuna kan hmangai kalta te thlan kan chei hi anma ni kan hrengrangin kan hmangai ni ti lan tirna tan ani thu sei bok ani konveng branch oime chuan he minia thlan chei te hi an thing pui le a me an sem sak veka thlan chei huna tan hian ni thum chung ruwa man ani a he mini thum chung hian thlan chei turten an chung te thlan an ti fai in an chei don ani konveng branch oime hi bil khuthira chuan oime branch a hu howa thlan chei nei masaber le tun thlenga la nei om chun an nia zong chang tlak an ti hle a kumdanga po la ti zel an la tum ani